Tuần trú mà cầm players cho tới chú Michael, Andrew, Jason, Alexander, Just Kate lệ Ashlyn tên nia anh ni thuyền hậu hiền pой사 lo turin game anh khel đó na lệ khan potanga anh lệ khap wa chuan lu lem oma piang chu khem anh ni đó na chu khem na chu beng cheng lova pal tlang thei tu ania emon thuyền te pon beng cheng lo tu ani chu tiang ani chom pой사 lo chuak zel thei đó na round one na hian game tin hian do la za thum a lo ti thei đó na apoi mo beng chu beng chen lo tu ti hi ni cho nang le contestant hi anek tai hian voi thum an pe do na ni ito chelna kha a thlon love pой사 in hloe Andrew chuan a tim tan do za thum a hlo chuak ngal do pangani contestant hi akut vel thunun sak ni chungin second som thum chung chu makeup a in hnoi ngai do na ni i chelo khop mai pой사 in hloe Michael chuan a pol tan do la za thum hlo chuak le in avai in do la za ko kan nei ta contestant hian pawng tui a in ngai do na ni
itum na khan poisa a hlo tio thei tat lo che Jason chuan a thil in tur chu a in zo thei lo wangin dolakan zat ma an hlo talawa dolak zo ka khan an la tang re ni round 2 a chuan dolak zo thum ni ravin zaldi ani to dona beng chang lo wa khel tu ani chun zom je rang de contestant hian zo ta cho thleng ami bong hluterim ti vak lo hi ai in angai don in thengang lo ni kha in chak lo Astin chuan ai in thei tak sirawa chuan dolak lo belovin dolak zako ka chuan an da tang zel contestant hi electrical shock chungin second som thum chungin ama in tur chu a in zo vek angai don ani zong ang mai ni rak chia eng mai hlo lo Andrew chuan ati thengang lo wangin dolak zakok bak nei bel an nei thei khoi lo ni e contestant hian second som ni chung chu ataksa thil anvo malo to ngai don
inat na kha a thon to lo ve poisain hloe Andrew chuan a tim tan dolak zali hlo chuak ve ta in a vain dolak sang khat an nei tling ta khwame tuna chuan game tin hian dolak zariat a hlo tir thei do na ma se enge poimo kha beng chen lo tu ti kho chun zam zelang Wow. tun tu ma chuan an zinga pakhati lo chuan hremna an ma chon vek angai do na ni he ke ko hi ha chungin atim mei te mala balloon om hi a thut ke vek angai don có sẽ lộ mây nghe poisa lo chuak e Andrew chuan a tim tan poisa lo chuak le a tuna chuan dolak sang kha zoriat lai mai an nei ta ni contestant hian heng thil chu hang in chop pol tui lo tak mai hi a in zo vek angai do na ni Yeah, hold it down. Hold it. itum ro na kha fakom poisain hloe Alexander chuan dolak zoriat hlo lein a vain dolak sang ni la zong an nei tarang mai contestant hian a thlen te thil lo ka chua chu alo ma chon do na ni
in tin hok hle mai ma se thoi poisa in hloe dollar zaria dang lo chuak le in awa in dollar sang thum le zali an nei tang mai final round na chuan ti tur pakhat chu oma dollar sang khat lo theina beng chen lo tur zo fe long le contestant hi alu toyin second somni chungan vom don ituak chuake poisa in hloe Alexander chuan apol tan dollar sang khat lo chuak lein awa in dollar sang li da zalian lo chuak ta ni ole khati zong khatuna ta na kan ti thei chu ani le ta phota mi pakhatin dollar za sari som thum pali zel dong angan nia an ti thakop mai hetiang hi en zel du nei chuan video lo lang hi i metanga en chunzom zel lo ne o